sin masabera chuan zirtir tu pakhat rinai chu campus pahnih te in kalpona leilai taka chuan alo dinga chuta ain rin lo lai tak mai hian a hnunga matangin rinai chu tu ti hriat lo mi pakhat zirlai form kor ha chuan aron nam thata thut maya rinai chuan ama nam thatu korbana class graduate awanga lompuina thuziak om chu a hmuvoi mana chuta rinai chuan ama thatum tu chu an om nge ni ti aring thiam ta a ti tur hmabak alanga ti ain hriat na chuan thi chu ala in peilo ema chu ti lai tak chuan rinai chu mundanga hian ronlang hlolin kumkhat malama khan akir le ani ti chu ain thre chuak zirlai no pangsom thum ma chuan loading reng main miss rinai chu akutte akhurna sa ema chu mini chu april ni ruksang ni somni pathum alo ni reng maile chuta chuan thil chui chhuah tur ane ni ti in sia in tunge ama tha tum tu kha zon chhuwa ngai atum ta a no pangtela chuan athu soi chu an ngai poi mo lo em le ngal mai si sin dang lo lang la in miss rinai chu staff meeting na chuan alo om le to a chuta an principal tong kam nei atang chuan hun liam to akir le nge ni ti chu achiang le zual ani staff meeting te an nei zawa pon lama chuan miss rinai chuan eukari i azirlai meiche pakhat chu a hmua ani hnena chuan boina le harsatna engpo ane ani chuan engtik huna po a boina te soidun pui tura aom reng thu chu shilin eukari chu akal santa a in lama chuan rinai chu alo thleng fel le to a pasal chuan zanria te alo buat sei sakani athil hriat chhuah le chu a pasal nen khan hun pa ngaya chuan anin then fel to a ma se kumsang ni somni pathuma ero chuan nupa anlani mio wangin a pasal chuan alo la chhuah san lawani rinai chuan hun pa ngai athil ton chu hre chuak le zukin zirlai no pangte zinga ama thaddu tu anomani ti asia ta wangin thei to pachua a zirlai no pangte chunga that chua thazoka enkol chu atum ta a ma se a that chua tum na chu a zirlai no pangte chuanin cheinan le nuizat nan mai mai an lo mang thunga an miss mi zia in thlak thut chu an hre thiam thei lawani class bona chuan zirlai meiche pakhat kyo chuki chuan akal lo to zong te chu kal anga attendance buazia chu atuma chuti lai mek chuan zirlai pakhat yosuke urio chu ron lang chun zom vele ngalin poisa cheng singa chu alei ba te rulnan hian ron dilin khongai taka pe sham tur chuan an miss rinai chu aron dila a chan chu an mi chesia a school fees tangel po pek tur anei zo to la owang ni in asoyani chutiang te aloni ta ka chuan rinai chuan yosuke chu poisa alo puk tir ve maya ma se yosuke chuanin an miss nen a poisa pe ka chu trangkai taka mang talo chuan zum hun hlimna atan alo khoral ta vek zok sia thil thlengta te chuan rinai ril ru chu ati shom em maya azirlai no pangte hlimna turata na that chu atum na chu a song solot viau don a hriat lo awang chuan that chua po chu atum boi du lo le tarum ruma a hun ton chaule tura azirlai no pangte zinga tu emaber chuan a that don ani ti a hriat na chuan ati hlau thong bok si nen ma se azirlai no pangte ne na inzom na le in po na tha siam atum na te po chuan in omzia anei chuang bok si lova atan chuan abeidon thlak ve don bok mani rinai chuan ano pang pakhat eugari chu chemistry room chuan kaulutin in biakna anei puya no pang dangtinen boina an nei le nei lo te chu azot ani ma se eugari chuan alo phatlat thung sia rinai chuan mei ni somni pathum sang ni somni pathum kha eugari chuan school aron kalawani ti chu ashe sa to a chumini chuan eugari khan anunna achan ani tuna kha hun kha alo la thleng lova ani chu mahun atanga lo let le ani awang khan thil thleng tur chu alo threlok vek to ani ma se eugari chuan rinai in athil zo te chu a phazela azirlai puite ne na boina engma an nei lo thu chau chu a soi chun zomani class a chuan eugari chu lo let le to in azirlai pui midang te chuan in an lo deu so hleya chemistry room a chuan eugari chu anung chang thalo tak chung changa chuan an lo complain bok chuta eugari chu subject pathum azirve an phalsak talova chutiang ani chuan a fel ngei don ti chu chiang sa ani rinai chuan zirlai te omdan le nundan chu hrethiamin anti du da thin eugari bek chunga chuan recorder chu aruk hian ada saka chuta classroom chu camera pariat lai mai hian anvil reng boka chutiang te ani awang chuan zirlai ten eugari anti dan chu engkim a hmu sak vek theidon ani rinai chuan ano pangte hnena chuan an thil ti sualte puang tur chuan atia
ma se an ni chu an thil ti suala chuan shem tumna anei lova atum zok tak chu moral ethics zirtir zok chu atumani chuta iugari chuan athil tumle chak zong chu modeling lam ania chutianga azir chinna velte chu azir lai pui ho chuan lo nui zat thinin fiam thu tho nan te an lo man sak thin hi alo ni a na tak taka an tong khum thin thu te chu iugari chuan an miss rinai hna chuan a che pakai tang chuan asoi chuak ta dapa rinai chuan zirlai iugari chu thlamwanin ati chak le nuam ati zong ati ngei the na na the to pa chho pui tur thu ati amani rinai chu in lampan chuan alo hole meka a phone a date an en chuan chu mini chu a hun masa a pasalin a thenni takha ani ti a she chuak zui bok in chung alu chi ati a pasal chu do kan bula hian lo thu in rinai chu akiang a thu thlave ngal tur le thil poimo tak soidun tur an nei thu ashila a pasal chuan an nu pa in kara in lei chin na chu a hria thiam to lo thu le nuam ti na engma nei to lo thu chu asoya in then mai zok chu an ta na a that zok a hria thu asoyani ma sela in then na chu thil ti mai chi nilovin an nu pa chuan an ngei tu thale a thlathum chung la chen dun ri le phot chu an rel thuta ni sinin thlakin rinai chuan bowling club a thian pakhat mu in ani hnena chuan a pasal ne na anin kar borok vel chung chang chu asoya in lampana rinai a homek lai chuan ruk mang pahni hian rinai bek chulak sak tumin an ron nang chinga ma se ol sam te bek chulak tir mai rinai chuan atum hau lo chu tianga amma rok tum tu te pahni chu azir lai no pangte zinga mi an ni ti chu rinai chuan an phekhok buna changin a she theya a shiat lok sa to angin zirlai te zinga tu emaberin a that dona ni ti kha aril ruwa awong renga athil ton chu rinai chuan a hlau thar ta em mai in lama chuan hotlang ngal vatin a bek lak sak tum tu te pahni chu azirlai te zinga tunge ni thayang tia chuan chui chian na anei ngala zirlai pahni churin thiam anei ta reng bok atuka chuan rinai chuan iugari chu hoi hom tak hian chibai alo buka iugari point amania atan adina wang khan an miss hena chuan lom thu asoi bokani lelama chuan zirlai ngal tak tak te chuanin an zirtir tu ina an thil ti sualte fin fi ana anei te chu lak sak ve tumin ngai tu ana an lo seng ve char char boka sin dot lea chuan yusuke chuanin part time job dang chu alo zom ve le chia a chan po an chung ko din mun chu a chiat tak zet zet wangani a poisa nei ve chun ang po an nu ber chuan a mang zo zela ma se a fa te tan ero chuan school fee le ilo vel ero atum sak ngai hau lo thung chuta in lama chuan yusuke chu anu nen chuan in hnial deuh bap papin poisa pek tur anei lo thu le a tho chu a sa hau chu a school admission atana a man vek to thu chu ashila yusuke nu chuan in a fa pa in chuti a poisa tho chwa ve chun te alo man zo sak vek awang chuan a an khum chiama an chung kwa le an unau te mangaya ngai sak mi alawang chuan a chu a hial mai yusuke chu anu tongkam chuan atina hleya theito pin an chung ko tan chuan tha tho ve ma se a thil tia chuan a chung te chuan lom na tu reng an mu sak ngai lawani daily meeting an nei thin na chuan iugari chuan an miss hena chuan yusuke chuan boina atok ani arin thule ataksa a hliam a nei le nei lote tu verdar thlanga uluk taka ain enchian mazak phot thin thu te chu soin in lama an chung ko din mun en puya hawatlo sak ngei tur chuan an miss rinai chu angena rinai po chuan iugari soi angein yusuke te chung kwa ngai ven turin atlang phei ngal rinai in yusuke te in chung alu chia mai chu mei che in chei moina kor phekhok le thil dang dang te chu alo in chap darin alo in khai the thlu amaya chung thil zauzai te chu yosianu thil vek ani nge ani chu tiang thil leinan mei chuan asum le pai zong zong chu alo khoral zo thin hi alo nia sindot lia chuan rinai chu yosia hena chuan thu thlave in a boina chung chang chu soidun pui atuma ma se yosi chuan an zirtir tu nu chu za pa lo tak le thinrim taka lo bia in eng har satna ma an nei lo thu chu alo shi ram mara ma se rinai chuan nimin lama an in awatlo thu le ashing nun borchuar taka om chan po a mu thiam vek thu chu a shil le tani yoseki chu mishing lul tak mai chi ani awang le an zirtir tu nu amma a ami zialo ang pui puta chu du lovin rinai chu atlan chet san de ya part time ma a thona thar zoga khan lo thleng thla in dor nei tu nu chu mingil nei tak mai hi alo niya an na thokte boina ngai thlak sak tura tan liau chuan a dor po chu khar hun ma hau chuan alo khar saka
Yosuke din munte angai thak sak zo nuwa chuan hriat thiam pui hle in a hlo tur chu advance hian alo pe a Yosuke chu in lama chuan lo thleng felin an chung kwa lo vo thin tu lon sak hote lon rul na tur chu anu hnena chuan a pe a chu tianga poisa a pe zel the ani chuan tuna an chen na hmuna po chuan an khosak chhun zom zel thei chu a be se ani ma sela sum hlo chuak ngor turin a thok thei chuang don lawa a chan chu school kal lai alani miau sia anu chuan ro man na dang lo nein chung poisa a fa pa in a pek ta ka te chu ama thil leile ama mo leina atan lo man mei jok chu atum dan ania chuti lai tak chuan an doorbell chu lo ral ralin Yosuke te homeschool teacher Rinai kha alo ni reng mai Yosuke nu nen chuan in biak na Rinai chuan nei dunin Yosuke na rim taka na a tho thin na chu a faksaka a poisa tho chu ang chun te chu thil tangkai lo le an mamo lo na lama hmang lova a fa te zirna atana hmang chuak zok tur chuan a shila chu tianga anin biak lai tak chuan ko saka chu aron thleng ve hlola ani chu Yosuke thian thaberani ani chu mi fel le thil phal tak mai mi ni in a pocket money turatan ati chu Yosuke nu hnena chuan aron peringota chuta anu po chuan Yosuke chu azirna zo ve ngei tur chuan a phal saka Kosaka chuan a thian pa chu bia in an zirtir tu in atana thatna a chu asakte chu tilang turin a shila ani po chu an zirtir tu nu wanga local chu ani thua soi Kosaka po hian a thian pa te chung kwa chu alo ve pui ve hle thin hi alo ni a anthil soivel atang chuan Yosuke nu po chu lo lung chi in afapa Yosuke chu skula chuan graduate ve ngei sela adu thule Yosuke thian pa fel tak ane ani ti chu asoi boka midangte chanpuina konga tha tho zel tur chuan a cha zui bokani Rina chuan Yosuke hnena chuan aril ruwa thil pai reng thin ama ti tot up thin tu te chu soi chuak turina shila Yosuke chu alung che me mai anu chuan anun chu pasal a then tak nuwa ati bor chuar vek thute rim taka a tho chu atanga asum lak lu vete thil ho mai mai ta na a khora sakvek thin thute le a fa te ngai sakna pakhat ma ane ngai lo thute chu asoi chuak ta bor bora atu ka chuan Kosaka le Yosuke chuan ugari chu mu in ngai daman dila an thiana tan an som zui bok ti chuan ugari po chuan thian thar alo nei ve ta reng maya zana chuan Rinai te in churon langin a pasal na bang chu Rinai chuan biak du na lokane awang chuan a kau penga aril ru asiam fel to a pasal chu then adu lo thu asuyani sindang ron lang le in jun ni thum sang ni som ni pathum ania zirlai thar pakhat chuan school chu aron pan phei me kani ani chu tlangwa zun nei tak tur chi ni in a hlim thei viau mai boka chuta classroom chunga alu chuan borda Rina thadro ti lo in ziak chu a mukwaw maya mak ati angreng hle ani thitura in ti na thu me bota alo in zi awang chuan staff ho po chuan in mu khom an rot ngal chuk chuka engtianga malak tur nge ni ang ti te chu an soi hawani cho chhun ei hunani ya yugari chuan an miss Rinai chu aron mu boina chungchang kharon zot velin engtianga malak chi nge ani ang ti te chu an miss aron zota ma se Rinai chuan enga ma ngai lovin mena thlak jok mei chu tha in a shia Yugari chuan Rinai chu akut ngei a chei moile thrini bok puan bek moi tak mei chu ngai suinan hian apea chonhulama chuan Sagura le amisual puite hau chu classroom danga hian lo lutin no pangchen khatte chu an ron chei boya ma se Kosaka le Yosuke te pani ero chu mi tidu da thin te pola tangkhan lo in la sang to in antel ve to ngai lo thunga ani ho mi ti boilai chu thela lo dante an tum ma zo kani atakram ero an thleng tak tak lo thunga Sagura chuan zirlai dangte ma a chuan zinga borda thilin ziak chungchang chu a hria anom le omlo azot hloma ma se tu ma reng chu an tong chuak lo chuta Sagura chuan tunge fing taka cheya an thil ziak lai mu theilo na tura security camera lo off tu khani ang ti chu angai tu a Rina chuan engineer student pani mamura le higarasi te chu mu in abia ani pani chu classroom chung blackboard ta thitura anti na thu ziak tu te chu anni rin hlel na ane ani zon azo po in mamura le higarasi te chu an tong chuak du haulo thunga an ngoi reng mai ani classroom a chuan no pangte chuan helna chu lo chok chuakin malak zel dan tur chu an lo soi ho ve nak nak boka
Dorlama yosi thona chu ron lang ve in Miss Rinai thattura vauna chungchang bok chu an lo khel vele boka an manager saton chuan an zirtir tu chu thlopa atana ding tlat tur chuan alo fui ve pa bokani Rinai telam kharon lang le in zirlai pahni mamura le hagara si te chu in biak na khun khan jok nei pui turin private room a chuan alo hruai luta amma thattura vauna chungchanga khan anni pahni chuan in rol na le in hnam noina an nei nge ni a hriat thu chu asoi chuak ta a chuta anni pahni po chu an tong chuak ve ta nge a blackboard ta thuziak chu an ma ni zia nge ni ti chu an soi chuaka a chan chu an zirtir tu nu chuan anau pangte ta na a in huam na le a thil ti dana wangte chuan a zirlai dangte chu an ma ni ya an tuan mai an hlo wangani thu an soi ani Rinai chuan an pahni telna tura an ti mifing big te in elna December ni som pakhata an nei tura chuan tel tura engkim an zia fel to thu chu ashila ma se Rina chuan chu an hlotlina tura chu nili hnuwa tu emoten an ti kholo don thu chu asuya ma se chu tiang hun alo thlen huna po an du thlanna le thutluk na siama chuan an din na ngaya dingreng tho turin acha a an ma khwal chu an ma ni vek chuan an thlak thei chu abai sei pui tlatani in lama chuan Rinai po in apasal laka ache dan turte chu ashilok vek to a an pa po chuan an nu pa in kar chu alo that zwa zok theina turin an thil ton le om dan an nun man dan te engkim mai chu in shil shiat ton zel te chu arota atu ka chuan Rinai zirlai jinga mai che pani chuan petition chu an zirtir tu hayasi nela chuan an lo the luta chuta ain zia dana chuan an homeroom teacher thak dil na chuni in lekha chuan zirlai te chuan an hming an lo zia nan boka chuta vice principal po chuan no pangten an ngin na thena chuan zirlai tamjok te hming zia nan thlapani ti asia ta wangin ngoi bosan mai chi an ni lo ti chu ashe thiama chu wang chuan Rinai chu bia in no pangte du dan ani miaw wanga a class lak thin chu an son sak me ngai thu in thlachung tak hian na shila Rinai po chuan chu tiang ani ro ro chuan in lama chul hadam aduri thu chu ashila a ho san ta ni an zirtir tu nu chuak lai chu no pang hau chuan an class tukvera tang hian an thlir deuh thaploma an lom hlom em mai bok ma se an zinga chuan iugari ero chu alom ve holowa manmo takin class atang chuan chuak ngalin an homeroom teacher Rinai chu azuya iugari chuanin an zirtir tu nu hnena chuan a ban le ban lo chu hriat adu thu ashila chuta Rinai chuan aom ve reng chuan zirlai no pangte ta na anom lo tur thu chu ashila chuta iugari hnena chuan aom lo huna po zirlai no pangte nung chang le omdan zong zong te chu a aya lo thi thlai tur chuan acha bokani school te an ban nuwa chuan mamura le hagara si te pani chuan anin lam hi an lo pan ve mek poka hokonga chuan mamura chuan a thian pa hnena engwanga an zirtir tunu chu zak tak le ming che theyang ber siam kher nge an ni chu azota chuta haga si chuanin chu tiang chu an school kal mang ani miaw wangani thuwa shila ma se an graduate nuwa chuan chu tiang thil zong zong chu an ma chhon angai to don lo thu ashil bokani chutianin biak lai tak chuan an Miss Rinai chuan an lam hiron panin an pahnia biaka du thu aron shila an ma ni thuwa lading tur chuan alangen renga an ma ni puibom tura aom reng don thu asoi bokani lelama chuan iugari chuanin akut su le kuchia te pahni an klasa thiam thei tak pahni te chulo bia in Rinai du lo thu le homeroom teacher atana son dilna thelu tu te kha an nia library a chuan in bia in iugari chuan an thil ti chu sagara group wanga ti an ni le ni lo chu azota iugari chuan an che dana wang chuan nuam lawati in ama chuan an Miss Rinai chu an ngai ang tho chuan alo ngai ve to thina ma se tu na ero an Miss Rinai chuan azir lai no pangte cho phurna na thei top achu asakna awanga angai dan zong zong te chu athak to thule an Miss chuan zir lai no pangte ne na anin kar in zom na tha om tir to zok thu chu ashila chuti mek line sagura le sakwa ta chuan club room chu lotlo in chulai hmun chu mamura le hagasi te na research an nei na hmun chu ania ma se engma hmu chu arengan nei lawani ruma an lo mek lai chuan hagasi le mamura te thian dun chu an lo thleng ve chia ma se an ni te ne na in thian thattum na chu an nei hau lo sagura chuan mamura te chu awawa ma se an ni chuan an din na nga ya an din reng don thu chuan an lo changani
Leilama chuan sagara te polami mei chapani te chuan akut su le kochia te churan be in rinai chung changa le kha an siama chuan an hming chu ziahnan ve ngei tur hian an lo tia ma se an ni chuan an lo du hau lo an dil na thlen le tura chuan in hnam hnoi ve an du to lo thu chuan an lo changa sindot lia chuan rinai chu klasa ron lang le hlol main engma thleng lo ang mai chuan class chu alak chun zom ngal miala chemistry room chuan rina aguri akut sule kochia te churon langin annuwa chuan hasisakia chuan aron zom ve boka ani chu an misri nai chungchang a thazonga nopang dangte hne na soifo thin tu ania an zirte tunu nungchang thatna te chu fakin azirlai no pangte nun athak thleng sak theina awang te chuan lom thu a soi ngal bokani